Zainah hian Pathian thu kan ngaihtuah ho tana kan duh chu Pathian hnaih tih a ni a. Pathian thu hmun hnia mi ngaithla dawn ila, Jakob-a lehkha thawn Bungli chang riat thu hi ngaithla ang u. Jakob-a Bungli chang riat chauh. Pathian hnaih rawh u tichuan anin a hnaih ang che u. Misual te u in kut te silfai rawh u. Rilru bul bal nei lo te u in thinlung ti thianghlim rawh u. Psalm 73na. Psalm 73na kha a pumpui khan kan chang thlan a nih rualin hmun a vaiin kan chhiar lo vang a. Chang 13 atanga chang 17 hian chhiar lawk ila, A thlawn maiin a ni, ka thinlung hi ka tihfai a, ka kutte sawisel bona ka sil ni. Nilengin sawisakin ka awm a, tuktin zilh havin ka awm si a. Chutiangin ka sawi ang lo ti ta ila, ngaite i fate ho chhuan chungah ver vek ta ka ti ka lo ni ang. Chu chu ka hriat theihna tur zia ka ngaihtuahin ka tan a har lutuk a ni. Pathian hmun thianghlimah ka luh a, an tawpna tur chu ka ngaihtuah hma chuan anni chu hmun nal takah te i dah ngei a, chhiatnah te i paih thla thin a tih thleng hi ni sela. Chang 28. Ke tan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhimna ka hmang a, i hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa khawngaihna khat kan Pathian, kan fel vang te, kan tlin vang te, i laka kan awm dan te a that em avanga Zan in hun thleng a min hruai i ni lo tih kan hria a, kan fel lo chung chungin, kan chak lo chung chungin nangmah kan hnaih zel theihna tur hun remchang min siam sak i duh avangin kan nunna nangin min zuah sak a, kum 2022 nangin min hruai thleng a, nangmah hnaihin zainah hian min hruai khawm leh nangmah thu ngaithla thei tura Nangma'n min awmpui avangin lawmthu kan hrilh che a ni. Zainah hian nangmah hnaih deuh deuh thei turin min tanpui la. Kan thinlunga kan harsatna chi hrang hrang kan neih te karah pawh nangmah hnaih zel kan zir thiam theihna turin kan thu ngaihthlak tur te kan sawi tur te hmangin nangin min pawl thar leh ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Hripuiin kan ram mai ni lovin khawvel a tuam a, chutah chuan kan Zoram bik te han thlir te ila kohhran min nghawng na em em mai a, chutih rual chuan ka Pathian kan hnaihna hmunpui ber biakinah kan kal khawm thei lo va, kan tawngtai ho thei lo va, Pathian kan fak ho thei lo va. Tun hnaiah hian tlema a ziahawm tak avangin kan inkhawm thei a, kan kohhran chu kan zai thei ta hial a, kan lam thei bawk a, Pathian khawngaihna lir a ni. Hetiang anga Covid ina nasa tak mai min han hrek tak hnuah hian Ngaihtuahna chi hrang hrang a lo thleng a, rawngbawltu tam tak hian Pathian kan hnaih deuh deuhna hmanrua kan hmang dawn emaw kan tih lai hian kan han inkhawm thei lo tak tak mai chu kan lo tla fual thei hle mai tih hi a lo chiang khawp mai a. Tin, Pathian kan biak ni hi a tangkai zia hi min hmuh tir a. Sunday a kan han inkhawm a, kan han inthuam a, a zingkar a vawksa kan han ei a, kan han inthuam malh malh a, kan han inkhawm a, hun kan han hman hian naktuk chu thawh tan a ni tih kan hre thei a ni. Mahse, khatiang an awm loh tak tak takah chuan mi hi kan han hai nasa em em khawp a, Sunday ah pawh hna thawh kan tum thul tiang khan kan awm dan hi a danglam zo vek mai ni. Chutih lai chuan hri rawn lan tan tir te kha chuan kan hlau khawp a, Kan han ah eng nge ni, kan tawngtai tha a chhung inkhawm pawh kan nei tha nih kha. Khatiang ang hun kha a lo rei ta ngai a kan nei ta a, tunah phei chuan kan ri tuau tuau tawh mai a, harsatna kan nei ta lo. Khatiang ang hun chhunga harsatna kan tawh lai khan tam tak chuan Chhung inkhawm kan han nei ṭak ṭak a, mahse khamiri kha a reh tial tial a. Rawngbawltute zingah pawh card den pawisak lohna awm mai mai pah intihlim nana hmang ho khan a nuah chuan intihlimna satliah kan hmang tawh lo. Kan nun hian khat katah khan kan thinlung kan pe a, harsatna kan tawk chho ta viau tan mai a. Zu in tawh ngai lo kan ngaih ho khan an in leh ta tan, an in leh tan ta tlat mai a. Rawngbawltu zingah pawh, thuhriltute zingah pawh An nun zuk chik tak tak chuan nun khawhar chawte ruala mahni nuna pawha Pathian hnaih tak tak nun kha lo tlahniam hi kan tam em em tawh a ni. Chutiang avang chuan Zainah hian Pathian hnaih tih thupui hi kan thlang pawh a ni a. Kan Pathian thu chuan Pathian hnaih rawh u tichuan anin a hnaih ang cheu a ti a. Pathian hnaih turin min ti a. Anih leh Pathian hnaih hi kan hnaih thei dawn em ni? Pathian chuan min hlat min hlat lo a ni zawk lawm ni? Tiang zawng pawhin a ngaihtuah thei a ni. Khawvel siamtu, ni leh thla leh boruak zau tak siamtu hi ina sak kutah te hian kuta sak inah te hian a awm lo va, a awm thei lo va, a lian lutuk a ni. Amaherawh chu hmun tinah hian a awm loi si a, chutiang anga mihring anga chen bikna nei ni lo mah se, ani chuan min hlat min hlat lo a ni tih hi kan Bible atang hian kan hmu thei a ni. Tirhkohte thil tihah chuan Pathian an zawna an dap an dapa an hmuh mial theih nan nimahsela ani chuan min hlat lo theuh si a ti a. A chhan chu amah hi hre reng reng lo mah ila, amah hi be tawh lo mah ila, amah nen a intawngtai ngai tawh lo pawh ni ila, Pathian engkim ti theia hi chu khawi kipa awm a nih avang hian tunah pawhin kan zingah a awm a, ani chuan ek inah kan awm a, amah be loa kan awm a, thil sual kan ngaihtuah lai pawhin, ani loh pawn hetah ram pilrila kan awm lai pawhin khawi hmunah pawh awm ila Pathian biak inah pawh ni se kan kiangah hian a awm a, kan biak mai theih tur hian a awm a. Min hlat lo em em a ni. Chutah chuan tirhkoh thi thil tih lamah te kan hmuh danah phei chuan Pathian chu kuta thil siam ang hi a ni lo va, chuvang chuan hmun tinah awm a ni tih min hrilh a, chutianga hmun tina awm chuan Amah kan hriat theihna turin Rome-ah phei chuan thil siamah hian a inlantir a ni, a inlar a ni. Amah ka heng thil mawi tak tak mai Pathian thil siam kan hmuh atang hian amah chu kan hriat fiah theihna turin amah hmuh theihna tur mit min pe a ni. Mit var min pe a, chu chuan khawvel mawi tak mai hi min hmuh tir a, colour mawi tak min hmuh tir a, kan tu leh fate hmel thatna min hmuh tir a, kan nupui fanaute thatna min hmuh tir a, an hmel engkim min hmuh tir thei a, chutiang ang mit var min pe chu Pathian chuan kan bula kan hmuh te atanga Pathian ropui zia kan lo hmuh a, amah kan hnaih theihna tur chance min pe a ni. Chumi bakah chuan rim hriatna tha tak mai min pe a, chumi rim kan hriatna chu Covid hri kai ho khan a hreawm zia in hre lawm ni? Han ti ila engzah nge kai pawh chu ka hre mang bawk si lo chu a. Covid an han kai a, rim hriatna an han hloh chuan ui thin thang ten ei bawrh bawrh mai nia. A tui an tih loh tehlul nen, rimchhi an tih thin tehlul nen, mahse an ei bawrh bawrh mai ni. Rimhriatna lo hlut zia hi Pathianin heng hnar rimhriatna tha tak min pek atang hian khawvela Pathianin rim chi hrang hrang a lo siam atanga amah kan hnaih theihna tur hi a ni inti ve teh ang. Tin, rimawi chi hrang hrang kan a lo chhuak a, chumi avang chuan Pathian kan han fak thei a, kan han zai thei a. Chutianga Pathian faka kan zai a, kan lam theihna ang chi te, kut ke min han pe a, heng chi hrang hrang rimawi tak tak kan han hre thei te hi Pathian chuan chutiang ang hmang chuan amah hi kan hnaih theihna turin min hnaihna hmanrua ah hian a lo hmang a. Kan beng bulah hian ani chuan min lo hlat lo a lo ni a, kan mit bulah hian min lo hlat lo a lo ni a, kan ka bulah hian a lo cheng reng mai a lo ni a. Chutiang ang Pathian chu kan nei avangin Ani hian engtik lai mahin a hnenah tawngtai duh lo mah ila, ama lakah hian ti tang mah ila, engtikah mah hian min hlat ngai lo. Kan bulah hian a awm a, kan kiangah hian a awm reng a ni tih hi kan hriat a tha hle mai. Chu chu ama nih phung a ni a. Pakhat leh chuan Pathian hian mihringah min din ve a. Chu mihringa min din ve chu ama hmaah chhandama kan awm loh a phal lo avangin ani chuan a Fapa Lal Isua Krista min pe a. Pathian thinlungah hian min hnaih duhna hi a lian lutuk a ni. Tlan chhe char char mai la. Mimal ang pawh hian min hmangaih em avangin min hnaih a tum char char a ni. Chumi atan chuan thil lian lutuk a plan ta a. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a tih kha a ni ta a. A fapa mal neih chhun rawn pe khawp a min hmangaihna hian keimahni hi a thleng phak vek hrim hrim. Tute mah hian Pathianin min hmangaih ve lo a niang han tih chi ni lo va, Ama'n min hmangaih lo a niang pawh ti ti mai la, kan Pathian thu hi a ding reng dawn. Lal Isua mihring a rawn chang kha, Pathian Fapa mihring a lo chang kha, Pathianin min hmangaihna, nang leh kei min hmangaihna, min hmangaihzia tarlangtu kha a nih avangin, Amah hian min huap vek a, Ama hmangaihna hian kan hnen hi a thleng hrim hrim ta a ni. Chu chu chatuana nunna kan neih nan a ni. Chu mai chu a ni lo va, Pathian thinlung, Pathian lal thut phah a, Pathian thu a chu, chumi thinlunga Pathian hmangaihna chuan nang leh kei hi min rawn huap a, min rawn um zui zel kan tih lai chuan Lal Isua thuawihna hian Lal Isua lo kal chhan hian amah hnaih lo thei lo hian min siam a ni. Chumi awmzia chu Philippi bungniah khan kan hmu a, ani chu mihring anga lo awmin a inngaitlawm a, A thu kha kan hria a. Thi khawp hial a thu zawmin a lo awm ta a kraws a thihna ngei chu. Chu mi avang chuan Isua hmingin mitin vana mite, leia mite, lei nuaia mite an ṭhing ṭhit nan a ti. Pathian hmaah an ṭhing ṭhit vek nan chutianga ṭhing ṭhi te chuan Pa Pathian tih ropuina turin Isua Krista chu lal a ni tia lei zawng zawng hian a puan nan Lal Isua hi rawn inngaithlawm a ni. Chu Pathian hmangaihna Pa thinlung a awm chu Fapa chuan a takin a rawn tilang ta a, tichuan nang leh kei hian amah kan hnaih theihna turin ani chu a rawn intitlawm a ni. Nang leh kei hian kan lei ngei a Isua Krista chu lal a ni kan tih theihna tur atan ani chuan min hlat lo va. Min hlat lo mai loin kan kiang a awm mai ni lovin kan thinlungah rawn chen a tum a, kan thinlunga rorel a tum a. Chumi atang chuan ro a relna hmun apiang khan Isua Krista chu lal a ni kan lo ti ta a ni. Pathian hnaih hi kan mamawh a ni. Psalm 73 atang khan in sawi teh ang. Psalm 73 ah chuan han sawi thuak thuak ta ila. Sam ziaktu chuan Pathian Israel ho chungah a lo tha hle mai tih kha an sawi te te a. Amaherawh chu an sawi thla ta zel a, amaherawh chu kei hian ka rap pelh thelh thelh zawk a, ka ke pen te tleu lek lek a ni, a ti a. Engvangin kan thlir vel a, misual ho hi an van nei zawk zar zar hian ka hmu a ni. An ti ta a nih chu. Mi uang thuang te chuan van nei em em mai a, thenkhat te chuan thih lai lah chuan tuarna, an sual avanga tuarna em em awm hi an awm lo leh nghal a, thenkhat leh chu an chapo zawk mah leh nghal a ni. Tichuan, anni ho chu An han chapo khawp a, an ka chu vanah te khin an dah a. Chumi awmzia chu Pathian a awm hlein em aw le? Ti khawpin an chapo tihna a nih chu. Pathian hi awm lo tih khawpin an lo chapo ta a, anni chuan Pathian mite chu an nuihsan a. An nuihsan a, engmah engah mah an ti lo va. An uang em em a, Pathian ang tlukin an inngai a, an sawi vel thin a. Tichuan, engmah hian huphurh lo, heng ho reng reng hian Pathian hian mal a sawm bik emaw tih mai turin an hausa thur thur mai a. Keini ve hi chu chutiang ang kan ni si lo va, mahse heng mi suaksual ho hi a ni, kan thlir thin a, an nuam sa em em a, keini lah chu kan thawk tau tau, kan hlawhtling lei thei si lo va, chutiang ang chu kan dinhmun a nia, lungawi hi har a ni. Ka ngaihtuah danah tak chuan a thlawn mai hian ka thinlung hi ka lo ti thianghlim a nih hi. E, hei hi chu ka tih chi ni lo, Pathianin a awih lo. Hei hi chu a dik lo, Pathian thu ni lo, Pathian thu nen a inrem lo, ka lo ti ve ngar ngar a, ka thinlung ka ti thianghlim a ni. Mahse heng zawng zawng ka lo inven ve na ho reng reng hi a thlawn ni hian ka hre tlat mai a ni. Misual ho lah chuan malsawmna an dawng nasa mai si a, keini ho lah hi kan thinlung kan ti thianghlim thlawn mai hi a niin a lang tlat mai ni. Tiang zawngin a sawi ta nih chu. A bei hi a dawng em em mai a. Chutiang a nih chuan khawnge an tih angin kan ti ve teh ang, an sawi ang hi kan sawi ve teh ang kan tih chuan Thu dang a lo thleng ta. Chutianga ka tih chuan ka tuchhuan ho zawng zawng tan hian a pawi dawn a ni. Chu chu ka hmu chiang lutuk a ni, a ti ta tlat mai. Tichuan a a mang ang tawh khan Pathian biakna hmunah han kal ta a, Pathian biakin a han rap ta a, Pathian biakin a han rah chiah mai khan a ngaihtuahna a danglam ta dawr mai. Pathian, Pathian biakin thianghlim a, amah bia a han kal hnuah chuan khang zawng zawng kha a hmu thiam ta a nih chu. Van nei em em, hlawk thut thut ho te, sual pawisa lova pamham tak tak ho kha kan hmu thiam ta a, Pathian thu atangin kan hmu thiam ta. An awmna chu pial tlep a, pial tlep Awi tak maiah hian an lo ding tih ka hmu ta a ni. An tla lek hian lungawi lohna tur hi tam em em mai ni. Thenkhat phei chuan hausa chak em em a, thenkhat kan rethei ngawih ngawih bawk si. Chutiang chuin awm em? Heng zawng zawng te hian kan ngaihtuah tur chu Pathian biakinah hian kan kal a, Pathian hnaih atang hian thil hi kan thlir thiam dawn a ni. Chuvang chuan lungawi lo kan awm em? Kan chhungte an thih avanga Pathian laka vui kan awm em? Kan taksa harsatna kan tawh tak avanga lungawi lo kan awm em? Mahse chung ho zawng zawng chuan mahni inkhawngaihna atanga chumi inkhawngaihna tlang atanga thil thlir chuan i lungawi ngai lo vang. Mahse Pathian i hnaih tawh hnu chuan chu Pathian nena engkim i ngaihtuah tawh chuan chutiang zawng zawng chu i hrefiah thiam dawn a ni. Chuvang chuan zainah hian Pathian na hi kan mamawh a ni. He Covid hnuah hian kan ti kher teh ang. Kan thinlung dam lo hi mi tam tak kan awm a ni. Thenkhat phei chuan kan rawngbawltu chak lo te kan hmuh a, kan thin hi lo rim em, kan na em em mai ni. Kan mi rin em em mai ten kan rin loh tak maiin thil an lo tih te hi kan na em em mai ni. Mahni atang ringawt mai a judgement kan siam dawn chuan harsatna awm thin. Mahse Pathian kan hnaih chuan a danglam thin a ni. Pathian hmun thianghlim a kan luh hian a kan thlir dan a lo dik dawn ta tihna a nih chu. Hei tak mai hi a ni thuthlung hlui nena kan in an loh thinna chu. Thuthlung hlui Deuteronomistic theology an tihah chuan Pathian thu awih la malsawmin a awm ang. Pathian duh dan angin nung la, hausakna i dawng ang. In chhungkua Pathianin mal a sawm anga, in lo hausa thur thur anga, in lo pung thur thur ang. Chu chu Pathian ṭihtu tih awm dan tur chu a ni. Chu chu Deuteronomistic theology a ni. Mahse, Sam ziaktuin khat aṭanga thil thlir khan a dik thei lo va. Chutiang ang ngawt chu a ni lo, thlir dan dik a lo ngai zawk a ni. Thuthlung tharah chuan Pathian kan hnaihna atang hian Lalpa kan Pathian kan ṭih chuan chungte chu malsawmna chu a lo thleng ang tih chu kan pha hauh chuang lo. Mahse, a tak taka tisa thil a lo thleng famkim lo awm lai tak mai thlir dan dik a ngai a, chu chu Pathian hnenah Pathian kan hnaih a, amah nena thil kan ngaihtuah thiam a ngai tihna a nih chu. Pathian hnata awm chi kan ni lo, Pathian hnaih a tul a ni. Thenkhat chu kan harsa lutuk a, kan harsa em em mai a, Covid lai avang hian tam tak eizawn hi a tla chhe nasa em em a ni. Tunah hian ṭan kan la leh mek a ni. Kan fight chho mek a, hetianga kan eizawnna lo tla bal ta te a lo awm a, chutih lai chuan kan han hrisel lo tlat mai a ni. Natna khirh zawk kan han tawng a, kan natna khirh tak mai damdawi kah min chawh hma hian chu chu va ti rawh, CT scan ti rawh, X-ray ti rawh, MRI ti rawh, heng zawng zawng hi vawi khat tih pawh sanga sang ruk khang kha kal zawt zawt mai si. Mahse kan harsa em em chungin natna natna hian min dim miah si lo a ni. A hrehawm mang e aw. Pathian thu awih hi a va har em ve aw. Tin chutih lai chuan thenkhat te chuan hna ah theih tawpin kan bei ve ngar ngar a, dikna duhin a tuma sawipui lovin kan ti ngar ngar a, Pathian thu ang ngeiin aw kan ti a, mahse dik lo taka tih te kha an lo tling leh thinin kan hre bawk sia, kan na em em a ni. In awm mai lo maw? Dikna duh te hi kan nat pha asin. Thenkhat chuan Pathian, Pathian kan ti a, kan au, kan au a, kan tawngtai nasa em em a ni. Mahse kan chhungrilah hian harsatna a awm a, kan chhungkuaah hian hling a awm a, kan chhungkuaah hian nuam lo a awm a, kan chhungkuaah hian sualin hna thawk bawk si a ni. Kan tawngtai nasat tehlul nen a rawn kan bawl nasat tehlul nen. Thenawm a mite chu an nui ham ham reng a, chutiang anga hlim taka an awm a, malsawmna tam tak an dawn lai chuan chhung inkhawm pawh an nei ngai der si lo a. Thin hi a va rim tak em. Hetiang ang hian mimal nunah hi chuan harsatna a thleng zel dawn. Mahse kan Lal Isuan engtin nge tih kha, Nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng teh u, ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlhtir ang che u tih kha mawle. Amah hnenah hian kan kal zel lo chuan keimahni chuan heng phurit hi phur zawh rual a ni lo a ni. Harsatna hi a nasa lutuk. Pindan chhungrilah kan kal a, kan tap a, tap vak ila a sawt chuang si lo. Thin ur takin khawsa ila a sawt chuang si lo. Heng mang anna zawng zawng lak atang hian engin nge min chhan dem? Chhan heng thil thlir dan thiamna te hi a lo ngai ta. Pathian Thlarau Thianghlim in a keimahni thinlunga a rawn luh a, chuta tanga heng thil harsatna zawng zawng hi kan thlir thiam theihna turin Pathian ngaih rawh. Ani chuan a tanpui dawn che a ni. Chumi tang zel chuan Pathian kan hnaih hi ngai. Chutiang lo chuan a harsa lutuk. Salm ziaktu chuan ke tan zawng Pathian hnaih hi tha ni a ti ta ni. A hre chiang ngang. Pathian in a han kal a, a thil ngaihtuah thiamna zawng zawng atanga an thlir chuan Pathian chu a mu chiang em em mai a, vanah khian nang lo chu tunge ka neih? Leiah pawh hian nang lo chu tu dah tu dang mah ka nei chuang lo ve, nang hi a ni e ka neih chu a ti thlawt mai a ni. Chuvang chuan Lalpa, nang lo chu hnaih tur dang ka nei lo. Nang lo chu hnaih tur dang ka nei lo. Nangmah hian hlimna a awm a, nangmah hian lungawina a awm a, nangmah hian thlamuanna a awm a, nangmah zel hian ka lo kal dawn a ni kan tih hi ngai a ni. A nih leh chutiang ti tur chuan khawi hmunah nge kan hnaih ang? Kan hnaihna tur chu Keimahni thenkhat chuan Pathian hi a zahawm kan ti a, mahni awmdan insiam dik a, mahni intih thianghlim te te a Pathian nei kan tum thin. Mahse, chutiang chu a ni lovang. Kan nihna ang anga Pathian hi kan hmuh a, kan nihna ang anga Pathian hi kan naih ngam hi a ngai zawk a ni. Tumah hi kan famkim si lo. Isaiah khan Pathian a hmu a ni. Van atang chuan a kawrfual te chu rawn a rawn liam thla a, leiah te chuan a thuamhnaw var tak te chu a lo awm ta. Pathian hmuh chu thihna a ngai ta. E khai, mi bawlhhlawh ka lo ni si a, ka thi dawn ta ngei mai a, a ti a, a mang ang au ta a ni. Mahse, a hmui chuan han deh sak a, a lo thianghlim ta. Kha hmun kha atan chuan a va tha tak em. Mosia chu Pathianin thingbuk a luah luah hmang khan a ko ta a, a va kal hnai a. Chutah chuan engtin nge lo tih? Mosi, i pheikhawk kha phelh rawh. I awmna, i dinna hmun kha hmun thianghlim a ni e, a lo ti. Pathian a tawhna hmun kha lei ve mai mai a ni a, mahse Pathian nena an inbiakna leh Pathian aw a hriatna hmun kha thlaler hmun pawh ni sela hmun thianghlim a lo chang ta a nih chu. Chutiang a nih chuan heng harsatna chi hrang hrang nei kan nih pawh hian Pathian kan au a, Pathian nena kan intawhna hmun apiang mai hi hmun thianghlim chu lo ni alo mawle. Chu tak mai chu kan tan a va hlu tak em. Chutiang anga hmun thianghlima kan inchhung hi a lo nih theihna turin Pathian hnaih rawh. Tichuan an inhnaih ang che. I office ah khan Pathian hnaih rawh. Tichuan an in a hnaih ang che. Pathian awm lohna office ang mai a kan kalpui chu dik lo ang. Kan fehna hmunah te, kan inhlawhna hmunah te, khawi hmunah pawh khan ni sela, in kan ngahna hmunah pawh thinlung taka Pathian kan biak a, Pathian kan hnaihna hmun apiang mai hi i dinna hmun kha hmun thianghlim a ni e, min lo tihsak tak hi chutiang ang changtu ringtute kan ni a va lawmawm tak em. A hlu tak zet zet a ni. Chutiang anga kan hnaih theihna tur chuan ani chuan a nihna hrim hrim hian min lo hnaih sa reng a lo ni a. Pathian Lalthutpha a thu chuan Lalthutpha atang chuan a hmangaihna chuan keimahni inchhungah keimahni-ah ngei hian Kan hnaih theihna turin ruahmanna a lo siam a. A Fapa Isua Krista ngei mai chu amah leh amah intitlawmin kan thinlung chhunga rorel tur hian mitin thinlunga Isua Krista chu lal a ni kan tih theihna turin a rawn intihniam a, min rawn hnaih a lo ni a. Amah kan rin chiah mai khan, amah nena kan inpek chiah mai khan, fel lo chung pawh Lalpa kan tia kan han auh chiah mai khan he thinlung chhunga a rawn luh tawh chuan Pathian hnathawh a lo lang ta a. He thinlung sual hi A lo thianghlim ta tih danglamin a lo awm ta a. He thinlung ngaihtuah sual zawng zawng mai kha a lo thlak thleng ta a. Pawn lam kan thlir dan zawng zawng kha kan darthlalang a lo danglam ta a. Sual kan tih zawng zawng te kan hmuh dan a lo danglam ta a. Tha nia kan hriat te pawh a lo danglam zo ta a. An kan tehna chu Pathian hmangaihna atang zelin kan lo teh thei ta a lo ni a. Chutiang ang chu a nih avangin Pathian hnaih hi a hlu a ni. Zainah hian kan zavai mai hian Pathian hnaih turin min sawm. Rawngbawltute hi kan zavai mai hian Pathian kan hnaih uar a ngai. Vawiinah pawh ka sawi a, kan sawi leh lawk duh a. Hei Pastor rawngbâwl hna kan thawk a helaia. Pastor nih hi a nuam em em a ni. Rawngbâwl hna kan duh zawng takah kan thawk a. Tunah chuan hmun dangah min dah dawn ta a. Luangmual bialah ka rawn awm khan, Luangmual biala awm induction kan han neih zawh chiah atang khan Pastor chuan bial fan program kan siam a, Kohhran ho tan kan hun thu kan sawi theih hun tur kan siam a, kan sawi zar zar a, committee kan neih pui a, kan ti zar zar a. Heng pulpit te pawh hi chumi zanah chuan thu kan sawi teh ang kan tih chuan kan rawn ruahman a, kan sawi mai a ni. Synod-in min dah takna a ka thiam lo e tiin insit kual vel ta ila, sawi ta mang lo ila Synod a thin a ur hle ang, Presbytery min hau emaw nia chutiang daih chu a ni. Mahse sawi la duh hle mai la, Sangni 21 January thla a Pastor bial thar a din atang kha chuan he hmunah hian thuneihna ka nei miah lo. Lo kal pawh ni la he ta inthlahrung deuha thut kha ni tawh mai. Chumi ka sawi chhan chu Pathian hian rawngbâwl hna min pe a, min kohna leh min dahna hmunah hian min dah a nih phawt chuan tha taka thawh mai tur. Lungawi taka thawh mai tur thenkhat chu kan han inngaihtuah tling lo kan inti a, a dik a, tunge tling? Kan han phanawi vel a, rawngbâwl hna phat te hi tha lo a nia. Rawngbâwl hna kan phat tawh chuan sawi leh pawh châk ila min ruat tawh lo vang. A hun laiah hian Pathianin min hun tumna hi committee kal tlang hian a awm a ni. Chumi hmunah chuan min dah chhung kha chuan thahnem ngai takin thawk mai ang u. Chu chu pawimawh. Min dah tawh lo hnuah chuan vei hle mai la awmzia nei chuang lo. Chin bi a nei kan rawngbawlna hian. Kan thih tawh hnuah tih tak tak theih pawn tawh lo. Kan nat a khum bet a kan nawt chuan vei tur hi ngah hle mai la chu chu ka sawi ang chu chu ka ti ang han ti zuah zuah mah ula in ti thei chuang lo. Kan dam lai kan chet theih hun lai hian Pathianin min hunna hian tha takin thawh mai tur. Chu chu kan Pathian rawngbawlna leh Pathian kan hnaihna hmun chu a ni tia kan sawi tel lawk duh a ni. Chutiang ang rawngbâwl hna chu thawk turin kan inbuatsaih a ngai a ni. Kan Pathian thu chuan, Nang lo chu vanah khian tunge ka neih? Leiah pawh hian nang lo chu tumah duh ka nei lo ve, a ti a. Chang 27 phei chuan, Nangmah hlattute erawh chu an ral ang a, nangmah tlan santute chu i ti boral dawn, a lo ti bawk a ni. Chuvangin zainah hian Kohhran ho zingah hian Pathian kohna tlan san kan lo awm ang tih ka hlau em em a. Pathian kohna tlan san a min hun tumna hmuna tlan santute chu An tan Pathian hnaih reng a har tawh thin a ni. Pathian hnaih tur hian kan mamawh hun lai te chauha Pathian hnaih lo hian kan nun hian Pathian hnaih nun kan nei a ngai a, kan rilru hi Pathian duh zawng ti tura ke kan pen a, chu lamah chuan ke kan pen tlan a pawimawh a. Kan kalna hmun apiangah, kan chenna hmun apiangah Pathian ṭih nun kan neih hian Pathian kan lo hnaih zel tihna a ni. Chung hmunah chuan Pathianin ro a rel zel tihna a ni a. Chutiang ang nun chu kan neih theih nan Zainah hian kan zavaiin ka inbuatsaih tur a ni. He Covid harsatna kan tawh hnuah hemi chhunga rawngbawltu chak loh la na lo nei ru te, chak lohna lo nei ru a, kohhran inkhawma kan chanvo tih leh ngai si, la sim chuang si lo, kan thil tih lai meka inthiam lohna lo nei ru kan awm a nih pawhin Zainah hian a siam thatna leh keimahnia hlim taka rawng min bawltir leh thei tur chuan simna nena Pathian kan hnaih hi ngai a ni. Chutiang ang sim Pathian hnaih nun chu nei ila, kumin sang 22 ah hian Pathianin tluang taka min hruai chuan hlim takin rawng i bawl ang. Mahse, i sim chuang lo a, i puan hnuai chuan i rawngbâwl hna chu i thawk veng a, i ro hle ang. Chu chu ni mai. Ṭawngṭai pawh ni la, i ro hle ang. Pathian hian keimahni kal tlang hian hna thawh a duh a ni. Chu chu ni China hian Pathian hnaih ila tha ka ti em em chu. Keimahni kal tlang hian Pathianin hnathawh a duh avangin Pathian i hnaih ang u. Ani chuan min hnaih si a, ani chuan kan thinlung a rawn chen a, engkim mai hi thawh a duh si a, chumi tan chuan kan tih ve tur chu Pathian hnaih rawh. Tichuan anin a hnaih ang che. Pathian rawngbâwl rawh. Tichuan thinlung taka rawngbâwl theih nan amah chu hnaih la. Pathianin nasa takin i rawngbâwlna mal a sâwm ang. Chutiang taka rawng kan bâwl ho theihna tur chuan kan thuan sawi tâk te, kan ngaihthlâk te, kan za tân Lalpan mal min sâwm sak rawh se. Amen.